thalang mizo channel thirtu te chabai vek ule tuntuma hian America ram Texas state a meiche pakhat Irene Garza thidan mak tak le kumsomnga pasari nudaya athatu hriat chhuwa chungchang kan thlir hodon ani kumsang khajakua somruk April ni som paruk tlai lamda rukle achanvea chuan Irene Garza chu an chung kokar chuan an biakin lama chuan ain khal phaya biakina akal malok chuan anu hnena alo kirle watu thu chu ashila ma se Irene Garza chu an in lama chuan akirle to lo ani Irene Garza hi kumsang khajakua somthum pali khan Josephina le Nicola Stefano duat niturin Texasa alo pianga kumsang khajakua somnga pariata Texasa nula meltra anthlanna pakhatna alo nitoa chin hriat lawa abo tran tir level hian Irene hi fasha tran puingai te school kalna a zirtir na atho lai ani a Catholic ko tran mi ni in an chung ko in Texasa McAllen an cheng ani athona school he anomna atanga chimlama a oma Irene hian apian pui melthana awangin meeting event a hlo hlea an chung ko jinga chuan ama chau hi college raphale pass thei om chun ani nge nge a thian te jinga po mizak zum mi ni in nathona po tong tam wak lo mi ani a kumsang khachakua somruk April ni som paruk tlai lamda rukle achanvea chuan an venga an loina biakin Sacred Heart a chuan Catholic ko tranin sual puanna an nei thinang chuan Irene po chu akar chuan akala hetia biakin lampana akal he an ko than bial huam chunga mithren kha chuan an lo mu ani Irene chu aron let tak lawa chuan anule pate chuan biakina a om khotlai deu ani an ringa ma se jinglamdar thum arik chuan anule pate chu an ngai atha theilowa an khua McAllen police nena chuan Irene chu abo ti in report an theluta ani April ni som pariat ania McCall kotlera kalvel te chuan meiche phei khok sang khing chu an hmuwa chu phei khok sang le lam chu Irene nu le pa te chuan Irene phei khok nge ani thu an nem ngeta an nu rei wak lawa chuan Irene tho pui pakha chuan Irene savun bek a phei khok an hmuna atanga meter zathum na vela tual zawa chuan a hmu boka Irene bek an chara chuan midang kut nu om mu anilawa a bek chunga chuan Irene driving license chu ala om ani a phei khok le a bek an charna atanga marlama chuan Irene thom no chu nimjinga mu ani boka thunei tu tele Irene zong tura in pe te chuan an kho chung le daivel te chu an dap kwal tranta a tui chung lu thiam te chuan an khua a tuilak na te chu an dap boka tin department sang-sanga veng tu na thok thin te po chuan Irene zon na chu an zom ve ta boka ti chuan Irene homna tur oma an rin apiang mai chu an dap kim hle ani voi khat chu mei chepa khat Irene nia in soi chuan Irene te in chu phone in man ani thule Hidalgo khobul loka hotela shen ani thu chu aron soita chu vele police officer te chuan chu hotel lam chu ngai ven watin an panta a ammun an wathana an va en fia chuan chu phone call chu intider nalek bak ani lo thu an theta ani April ni somni pakhat ania jinglamdar sari le minute somlia chuan McAllen police te chuan phone call dongin McAllen tuilak na pakhat joka chuan ruang pakhat ronlang chuak an hmu thu an ron soya chu ruang an hmu na chu Irene an zon ngai lo na hmun ania ruang an lak chhuwa chuan Irene nge ani ti chu an theta ani Irene ruang chu postmortem matan an la a postmortem result atang chuan Irene chu thochama thi ani ti hriat anita result danglea chuan Irene chu ni kho thelawa siam ani nuwa pong sual nge ani ti nem nge ani bok atak sapon lang vela fin fia na chuitur ero tui chuan ati chenual ani Irene ruang mu ani nu hian tual chung chanchin bua te chuan ngai dan mak tak tak te chu an chhuwa hlama McAllen khua chu buaina khua tile Mexico a chanchin bu pakhat Monterrey chuan
Mac Island khua a mi pakhat Leo di Leon chu Irene thina mo phurtu ani achan chu Irene abo nu loka Leon he lungnat na awangin athia hei hian rin hel ati zual ani ma se chung thuleng wak vel ta chu police ta chuan thubel chian dol lo ani thu an fin fia ani ma se ti leng wak pakhat chanchin bu poina an chhuwa ngam lo pakhat awma chu puithiam chungchang ani puithiam chu tual that tua ring tu po an tam hle a ma se churin na chu sa khuana awang chuan me mi ani mai baka chung thil sual ti tur em chuan an ring thungam chia lo ani Irene thina a nu chui na tur om pakhat chu Mac Island khochung kongsir pakhata pheikhok niak om chu ani chu ken hiak chu Irene ruang an mu na tuilak na bul lokami ania ma se ruwa surin chu ken hiak chu atifia lo to hle a police in chu ken hiak atanga nu chui na tur an nei chun chu pheikhok buntu kelen le seizong ni in a pheikhok niak an mu chu number pariat atanga som pakhat vel ani chu vele Mac Island khomeyor Philip Boi chuan thu chhuwa siamin police nena chuan nu chuina na an thona konga poisa a tranpuin Irene thina chungchanga thuruk hriate nena poisa an pek tur thu an chhuata ti chuan police lama mefing detective te chuan Texas state a khopui sang mi zanga chuang nena zona an zo tanta a an thu zo zinga rin tlak deuh somnga te chu ziakin an da tha Irene thina thuruk hriate nena chuan dollar sang hi zanga pek an niang ti thu te chu an chua hemi mai baka hian South Texas a sumdong hausa pakhat chuan Irene thina thuruk hria nena US dollar sing khat pek an ni tur thu a chua ve bok ani thunei tu te chuan uluk takin Irene thian aiwaya te Irene chung te ate angai zong luite a tho puitele Irene abo ni tlailama lo mutu ni oma hriat te thlengin thu an zota tin Irene mipa alo koptele alen chua puithin zong te thlengin police te chuan thu an zota Irene bekina sual puang tura akal ni tlaya kalve zong minglis te chu an han lakhoma ma se chung thil an zo le lakhoma tang chuan eng thil ma finfia tur om lo ani hunte aliam zela mi puilam chuan Irene thedan maktak chu chui chua thei ani don lo ti chu an rin dan ani to a ma se police ta chuan rin hel pakhat an nei le ta chu kumsom ni pasaria upa John Faith ani John Faith chu Irene te ko thana puithiam no pangte ni in Irene aswal apona puithiam ani a ma se police ta chuan an nu chui lai me ka chuan John Faith ming chu an la thup la thria atira chuan John Faith hian Irene swal pon na chu alo ngai thak sak du lawa ma se an huwa chuan angai thla John Faith chuan ti hian soin Irene chuan chele thriat na chungchang soi adua puithiam te omna chuan localin athil soi du te chu midang hriat adu lo awang chuan mun thiang hlinama chuan kalturin katia atia ma se an nuwa John Faith chuan a thu so sonin puithiam te omna rectoria chuan Irene thu soi chu kangai thale zoka achan chu Irene a thu soi chu midangin an hriang ti a hlovang ani atia ma se puithiam te omna a swal puan chu puithiam dangten an lo hriat ve theisi awang zok chuan John Faith a thu soi chu a in kal ani tin reportin atarlan danin John Faith he thu zo fia ani lain a thu soi chu akachi mai baka Irene abo zana hian John Faith chu mun thiang hlim sanctuary atangin hun engmoti chung chu a omlo ti hriat chua ani a chu mai baka Father O'Brien chuan Irene abo zana zanlaya coffee anin hona John Faith a kutvel chu apem nuai thu asoi ani John Faith a rin helna tizol turin me chepa khat alo tong chuak veleta a chu Maria America Guerra ani Maria chuan Irene bo ma ka thumna vela khan tong trai nam huna ka thut lai chuan kan hnunglam atangin mi pa pakhatin min lo bei thuta ka chu puana hupin min pombeda ka thei top chuan ka talwaka chu vele ka au waka
min beitu ko chu ka se saka min thla ve le chuan ka tlan chuak vat ngala ti in Maria chuan ama beitu chu puithiam ani arin thule ke kordum a hak thu a soiboka chumi mil tur chuan puithiam te chuan ke kordum an hathin ani chutia kaushan lama puithiam rin hel an ni taka chuan mi puiteril ru chu a hnual roi thei ani April tha aral nuwa chuan thunei tu ta chuan pheikhok thla an hmuna bula tuilak na chu an tikanga chuta chuan thil hmu pakhat an nei ta a chu thalak enchen na manruwa ani police ta chuan chu khol nei tu chu mi puite hena chuan an zota a chuta tanga ni hni nuwa chuan John Fate chuan ata ani thu aron soya amma a police in John Fate an zo in John Fate chuan irene chuan puithiam chenna rectory chu darsari le minute som pangale darsari le minute som ni inkara achua san le thu asoya asoi zel danin chumizana chuan atarmit ati che thule achia bunreng chuan sual puan ngai thakna konga ati boy thule pastor chena athadang latura avakal thu asoya ma se kongka chu alawin kala chabi ane silonen bang atang chuan alon kaya chuta alon nalama chuan akut chu apem nuaya chu akut pem chu Father O'Brien alo mu sakha ani atuklea chuan John Fate chu zona zo thunjam le ni in Maria America Guerra be ani chungchang te chu zo ania John Fate chuan khaminia khan biakina puithiam tlo turin kakala khaboina then madar kara biakin kachua sanle daito achan chu sanjuana pastor chena darngale achanvea darwak kangai wang ania chuan Maria Bay ani makhan ka kut zungtang hi lekha chhunna kholin a ei pala ti in asoi ani ma se hunrei waklawa chuan puithiam then kha chuan Father John Fate chu darvuturin sanjuana alaulet lo thu an soi mai baka akut zungtang chu Maria Bay ani makhan a himpial thu an soi boka Maria in Bay atoa a Bay tu thuam no hak chu John Fate thom no hak nen chuan a in milchia bok ti an hrele ani